Kan hloh hlep ah chhiar tum ila. Assam sorkarin min rawn nek dan ringawt hi chu a intham lo thlak khawp mai a. Mifing Thomas Hobbes leh Charles Darwin-a te thu khawchanga ramhnuai mizia, state of nature, a ruh no no chhuakah tih ram ze hlui zet mai kha a rawn che lek a ni ber a. Mahse, hnara khawn ang fawkin a vawtuin ek a cheh. Be hoisted on their own petards tih ang zia zangin vawiinah chuan a bawm hmasatu Assam lam chuan an hliam an liak ta lup lup mai kan ti thei awm e. Kan hotuten milu la hnam kan ni an lo tih thin te pawh kha thupuar pawleng mai chu a ni ta lo emaw ni chu aw a tih theih ta rum rum mai. Ral kah lamah chuan kan police te an lo duai lo khawp mai a. A tir lamah chunglam thupek avangin han insum deuh thin mah se a hun taka rah thin ang maiin an rawn che chhuak a. Lehlam ho chuan an vakul chang tawn thlauh phung leh hniak pherh vungin tlan chhiat an rel ta a nih kha. Heta Mizo pasal tha 20 emaw vel lek ten Assam Police 200 rual lai mai Ralthuam leh bungraw famkim a rawn inthuam te an nawr let dan hi sap hla phuah thiam Alfred Lord Tennyson a dung thulin When can their glory fade, all the world charge they made, all the world wondered, honour the charge they made, honour the Mizo Light Brigade, noble Mizoram Police man. An ropuina hi a chuai ngai dawn em ni? An va bei let huaisen em? Khawvel mak tih hial a nih hi. An huaisenna hi fak rawh u, Mizo te hi chawi mawi rawh u, an police te an va fak tlak em tih ve dup dup mai a chak awm hle mai. Indona dang kan hmachhawn mek, silai mua indona kan hneh hnuin thuin kan inbei zui mek a, kan lei bei dawn chauh a ni mahna. Tawng thei lamah leh dawt phuah chawp lamah chuan Assam CM leh a ṭhihruai te hi kan tluk dawn hauh lo va. Khawvel hmaa an thiam channa tur chuan a dum pawh a var tiin mei kawhin an ṭang zel dawn a ni. Tunah pawh social media hrang hrang Twitter leh platform dangah hlet an rawn chhuah nasa hle tawh a. Thu mai tam sa zo lovin an vau chher ber kawngpui dan an rawn thar thaw leh ta ngei a, rel kawng thlengin an kar phawng rem rum bawk a. An mi leh sa te Mizoram a zin lo tura fuiin Mizoram chu zinna atana ram ral chi ber angin khawvel mithmuh a pholan an tum mek a nih hi. Kan hming tihchhiat nan drug tawlh thin nia min puiin kan motor te pawh police in check ngun turin sorkar meuhin thu a chhuah ta dup dup mai a, an duh chhe sawt hle mai a ni. Min hrekna tur chuan a chhe thei ang ber hmanrua an che lek zel ang tih hi zawlnei dang puan sak reng kan ngai lo vang. Mi biangbiak thiamna thilah pawh hian kan tluk lovang tih a hlauhawm. Assam CM tawngkam chhuak hi en ila, a lan dan chuan tha taka inbiak duh reng, remna siamtu nih duh reng angin khawvel hmaah a inlantir zel a. Tawngkam mawi lo leh buluk a hmang lem lo. Mahse rul ngan ang maiin a tum chu ka meiah rap se tih a ni tih kan hriat fo a pawimawh ang. A tawngkam thlum leh ver vekah hian kan hotute pawh an tawlhthlu lo turah beisei ila. Keini lam pawh kan tawngkamah fimkhur ila, tual chhungah chuan lo inhrosa viau pawh ni ila, hnam dang hriatah vauna thu leh tawngkam mawi lo dang hi rawlh lo bawk ila, khawvel hmaah kan mawi zawk ang. Khulama buaina avanga tun hmaa hnam dang kan rama awm pawisawi ve lo te chunga kan ri phut thin kan pumpelh ta te hi kan changkanna pakhatah kan ngai thei ang chu. Social media indona ah hi chuan kan tang rual ruin a lang a, media pangngai leh hlun zawk, conventional or traditional media, indona ah pawh Assam media tih lo chu thiam loh min chantir tu tumah kan la hmu lo. Anmahni ta bik TV channel leh tualchhung chanchinbu ah te chuan an lo inhampuar ve viau a nih pawhin a awm reng ah ngaihsak ila. Khawvel hmaah erawh chuan Mizo te hi kan chan a la tha hle ah kan ngai thei awm e. National TV Channel, Chanchinbu leh Khawvel Huap Channel, BBC, Al Jazeera, CNN leh a dangah te pawh kan dinhmun hi chiang fek fawkin tarlang thei ila chu duhthusam a ni. Enge kan tih tur ni ta? He kan buaina atang chiah hian Mizo ten media lama kan tawng chin a lo lang chiang khawp mai a. Social media hmanga tual chhunga thu kan lo inchuh ve fo mai piah lamah hian kan ram leh hnam tana pawimawh chu khawvel hriata inpholan ve theih hi Kan hma bak leh agenda lian tak a ni tih a lo lang ta a ni. He kan buaina chungchanga kan thiam channa leh kan police leh sorkar kan thurualpui zia chu tualchhung chanchinbu leh social media Mizo tawng chuan kan vawrh darh nasain Kan inhrilh tawn mawlh mawlh a ni ber. Mahse kan huam a la zim hle. Chuvangin khawvel hma Assam ram thiam loh zia pho lang tur hian a thiam bik kan media person te an chet fe a ngai a ni. Vanglaini ni 31 thla sarih 2021 a Lal hming lova hmarin article a ziak. Ziak ve ula tia kawng min kawh hmuh te kha a pawimawh ngawt mai. Eng ang pawhin thahnem ngaiin kan thu thiam hi Sap tawng Hindi in khawvel hriat ah puang zar duh mah ila, chanchinbu lian leh TV channel lian te thleng pha tur tak tak chuan an mi leh sa ni emaw, hetiang lam ziak thiam mi columnist emaw nih kher a ngaih avangin kan tawng chin a la hniam deuh a ni. Lalnghing lova hmar sawi anga HG Vanlalruata, Adam Sabrinsanga leh Henry-a ten National Paper a an ziak thei kha an chhuanawm hle. Kan mithiam ten Hindi leh Sap tangin Facebook, YouTube leh Twitter ah te thiam takin an ziak te hi a tangkai tho laiin National Media thleng phan la awm meuh lo. Vanneih thlak taka National TV channel pahnih khatin emaw chanchinbu lian, reporter ten emaw kan hotute an kawm fuh chang a awm hi a lawmawm laiin a la tawk hauh lo bawk. Chutih lai vek chuan mahni inmualpho pawhin sawi ta ila, Hindi chu sawi loh, Mizo te hian Sap tawng hi kan lo command tha lo hle tih tun boruakah hian a lang fo mai. National channel meuhin min kawmna ah pawh duangin kan insawifiah zo lo fo va, tawng kan thiam loh a leiah kan sawi tum loh loh kan sawi ang tih pawh a hlauhawm thei ang, ṭan lak a ngai khawp mai. Tual chhungah Sap tawng chanchinbu te pawh kan nei nual a, a lawmawm. Duhthusama chuan local channel TV pawh hi English in nei thei la a tha ngawt ang. Kan ram thenawm, Assam chu sawi loh, Manipur, Nagaland leh Meghalaya te pawhin an neih theih chuan engah nge kan neih thei lo bik lem ang le? Kan thalai sap tawng thiam ten newscast leh anchormanship lama inzirna tha tak pawh a ni ngei ang. Kan thalai lehkha thiam te pawh hian journalism leh mass communication lam hi an uar a pawimawh dawn khawp mai. Kan i ngaihtuah ngun teh ang u. Chakma leh Bru chungchangah pawh media lamah kan vei khawr tlat a, kan hmusit zawk mah ten min tan khalh fo nia lang te hi inzir nan hman a hun ta. Engpawh ni se tuna kan buaina hian tanrualna min han pe ta phawt chu a ni a. A hma zawng kha chuan khawilai ber khunge kan ramri kum 1975 notification nge kum 1933 notification Suakpui Lala nena sap ho sawi tan kum kha 1950, 1971 nge 1975 ti mai mai khan kan mithiam te an inhnial fo a nih kha. He thil hi engtik khaw tikah mah keini state pahnih hian kan sawifel dun a rinawm lo ve. Min sawifel saktu arbitrator kan mamawh ang. Chu chu Supreme Court lam lam te pawh a la ni mahna. Damrei nghah thil te pawh a nih dawn hmel e. Tunah hi chuan Mizo hnam leh Mizo te sahua tan min rawn khawihna hi kan tan chuan malsawmna inthuk ru, kan rah chin apiang kan ram ni zel tura hmanraw remchang leh min ṭan riualtu tu a ni ngei ang. Kan delh chin na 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 chu satel mau se ang tlat a nghet a kan chelh zui a ṭul ang. A tir lama hloh kan neih pawhin tunah chuan kan hloh kha hle pachhiar i tum zel teh ang u.